Kan program entute Lal Isua Krista hmingin a tharin chibai ka han buk cheu a ni. Tun tum Krista avanga hlawhtlingte tih hunah hian hei mi chhuanawm tak mai danglam taka Lalpa ina a koh chhuah a ropui nana a hman tawh a hman mek kawmna kan han nei dawn a ni. Ani hi Lalchhuanzuali a ni a. YWCA hnuaia project pakhat Sarha project a coordinator ni lai mek a ni a. Aizawl Venghluia khawsa a ni a. Tin, amah hi a chanchin te pawh lo hre tawh kan awm chuan i HIV positive a ni a. Mahse, a nihna hi Lalpan a ropuina puan chhuah nan a hmang hlauh a ni. A ngaihnawmin a bengvar thlakin a hlawk thlak hle dawn a. Kan ngen thin cheu ang khan khawngaih takin min lo kalsawn san lo ula, ngun deuhin in lo ngaithla ang a, malsawmna thar in dawng ngei ang tih kan ring a ni. Le hei CZ, helai hmunah inkawmna hun tha tak min han pe thei alawm thu ka hrilh hmasa che a, i hming hi Lalchhuanzuali nia, mahse CZ i tiin a lam tawh hian an ko mai che a, kha kha awlsam bawk a, hei tun hnaiah Award International Khawvel huap chawimawina sang khai dawng a, ih kha vang khanin a kawm che kha kan phur leh zual a ni tih kan hrilh hmasa che a ni e. Tichuan, inchhungkaw chanchin, in family background kha, i nu leh i pa chanchin, an hming te maw khatiang kha a i duh duh inchhungkaw chanchin kha min han hrilh la, tichuanin min han introduce teh i chhungte kha phawt mai a na. Ka pa hi Lalnunfela a nia. Ani hi Grace Ministry hnuaiah hian rawngbawlin a chhuak thin a, chuan ih ka nu hi Laltlanchhuahi a nia. Ani hian tihianin chhungkaw tan eizawngin chawhmeh te zuarin tiang hianin chhungkua min chawm a. Chuan u kan unau hi pali kan nia, ka chhang chiah hianin pasal a nei tawh a, chuan kan te ber hian tunah class 12 zirlai a nia. Ih hmeichhia pathum leh mipa pakhat an awm a, chuan tunah hian fa pahnih ka nei bawk a, ka pi ho in ti hian chhung inchhungah kan cheng a. I pi chu i pa nu kha ania tiraw? Ka pa nu aw. A nih tak chu. Aizawl Venghluiah. Aizawl Venghluiah. Eng kohhran ah nge in lawn? Aizawl kohhran zawkah. Venghlui saw kohhran hniah kan inthen ta. Chuan kan inchin ang chung lam ang kha Aizawl kohhran lamah kan lawn. Venghlui-a kohhran ding thar deuh hlek kha. Aw. A nih tak chu. Tun hnai lawkah khan YWCA, Young Women Christian Association, khan i award dawn te kha kan lawmpui che a nih. Hei kei pawh board member ah kan tel ve a. I award kan lawm ni phei kha chu a ropui em em a, kan mittui kha a kan hru reng mai a ni. Pathian a ropui lutuk a. Ni 28 October 2015 kha a ni a, Synod Conference Centre ah nangmah duhsaktu, hlutpuitu tam tak khan rawn kal khawm bawk a ni. Tichuanin khami i award dawn chungchang kha sawi hawng phawt mai ila. Tichuanin hetah i dawn chhan lampang i story ah khan kan lut chho dawn nia. Kha award kha eng nge a nih tak Mary Robinson Award tih mai lo deuh khan a thui deuhin ka hria maw Young Women tih Khatiang lampang eh chu chu kha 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 award hming te enge a nih tak a hlutna te kha ang kha a min han hrilh teh inthlahrung miah lovin. Mary Robinson Award for Young Women Human Rights Activist tih kha a ni ta. Hmeichhia thalai kum 30 hnuai lam te tana tih a ni ta. Chuan Mary Robinson Hi amah hi human rights activist a nia. Chuan Ireland ram president hmasa ber, hmeichhia zingah chuan president hmasa ber a ni ta. Tian human rights lamah hian a hma ke pen nasa. Chu chu Wild World YWCA te nen thawk ho in ti hian thalai kum 30 hnuai lam khawtlang tian leh nge thahnem ngai ang kha tan khanin he award hi an siam a ni. Chu chu kum tin pek nge eng nge? Kum tin ni loin kum li danah an pe ta maw? Leh ta nghal ang. Chuan tun kuma an pek lo chu 2011 kum kha a nih chu. A nih tak chu. Tichuanin i chu award chu India ramah hian a dawng hmasa berin ni nghe nghe in ka hria a. South Asia te pawh ni hial lo maw? Kha kha i he award kha mi engzat in nge lo dawng tawh tih te kan lawm ni te khan kan inchhuang a ni. Mizoram ina khatiang kan lawm kha India ramah a hmasa ber kan han ni kha ih chumi min han hrilh zau leh deuh teh. South Asia ah chuan umm Asia Pacific angah chuan aw dawng hmasa ber ka ni ta. Chuan ih nia lawmawm ka tia Pathian vang liau liau a nia bul ber chu. Chuan 2011 kum kha chuanin Africa rama mi Jessica-i leh Nancy khan an dawng ta. Chuan tung kum hian i individual atangin keimah kha a ni ta. Chuan YWC Association Thawk tha ang zawng khanin Honduras ram ho khan an dawng ve thung a. E a nih tak chu. E tichuanin chu award chuan enge ken tel te nei em? Kha kha enge chawimawina kha khami kha? A nei hran lem lo a, khemi award khi chuanin khemi award A cash award ang chuan ni lovin. Cash award ang chuan ni lovin aw. Mahse a nihna chawimawina kha hlu maw? Aw. Chu chu award te pawh kha hei certificate frame khanin mawi tak khan a awm a, i award dawng lai thla te pawh kha kan han en hlawm bawk ang a. Tichuanin hemi dawng tur hian eng nge a criteria kha kha sawi kha eng eng emaw i lo achievement maw i lo tih tawh kha a awm nual a ni, kha kha min hrilh thei em? I Chi hrang hrang a awm ta, khawtlang tana thawk tha tih a human rights bikah khan entir nan i hmeichhia te tan bika i enge an livelihood ang te leh kha chi hrang hrang khatiang khan a awm ta. Keimah bikah chuanin i SRHR an tia sexual reproductive health right lampanga hma ka lakna i hi i ka dawn chhan ber a ni ta. I ka nina HIV ti nge hmakal tlangin midang tana an kai lohna tura zirtirna ka lo pek te leh a kai tawh te tana eng nge chhawmdawlna leh khatiang zawnga hma ka lo lak tawhna kha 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 ka lak chhan ber a ni keimah chuan. A nih tak chu. Chumi i hma lak tawhna chanchin eng eng emaw kha sawi tur a tam ang a, kha kha min hrilh chho thei em? Tlangpuiin keimah bikah chuan Mizoram chhungah hian HIV ke penna lamah hianin chi hrang hrang kawng hrang hrangin NGO hrang hrang te hian hma kan la a. A bikin keimah bikah chuan ka involve tamna, ka va tel tamna a bikah chuan hei awareness campaign thalai bikah hian a ni ta. Ih chuan ih enge a positive tawh te minna an kai dar lohna tur te leh ih enge anmahnina rilru a inpumna an neih theihna tur, hmasawnna an neih theihna tur ia ih ke pen kawngah khan a bikin ka inhmang Nasa a, chuan i 2007 kum tawp lam atangin he campaign hi Pathian a piantharna ka neih hnu atangin ka ṭan a, ka natna ka inpuang chho ṭhan a nih ber chu. A nih tak chu. Tichuanin an sawmna ang apiang ah i kal mai ni maw? Biakinah te pawh hian an sawm ṭhin che in ka hria tiraw Kohhran hrang hrangin. Kohhran hi Pathian zarah tun hnua Kohhran hetianga kan han harh HIV lama kan han harh chho takah hianin Zirtirna an ngai pawimawh tlang tawh hlawm bawk a, ih ka kal tamna ber chu ni tawh ta. A hma kha chuanin school ah leh hei MHEP programme velah hianin kan kal nasa a, chu pawh khang hun lai a tir kan campaign tir te kha chuanin khawtlang pawna kan la pawm that loh vang khan hetah NGO lampangin a va dil chawp ngai an ni vengin a min sawm ni lo khan a ni thin ta. Amaherawhchu tunah chuan enge Ni, anmahni ngei Kohhran huang chhunga mite zawkin a min sawmna hi a tam tawh zawk. Chu chu kan hmasawnna kawng khat niin ka hria. A ni chiah mai. Ni leh i nin i positive i ni tih i inhriat tirh khan maw khalai vel kha engtik kum nge chumiah chuanin hei a inpuang hmasa pawl i ti mai ang maw in admit hmasa pawl vantlang hriata han sawi kha i nia khanglai phei chuanin mi tam takin kan la hrethiam lo a ni kan la thin hrik a ni khanin Ui saw saw positive a nia maw khatiang ang han kawhna te tin a bula thu ah ringawt pawh a la kan la hriat loh vang khan kan bula kawmah leh kan bula thu kan hnaih ah pawh kan duh vak loh lai kha a ni a, khalai eng engtik kum nge tih te khalai stage maw khalai boruak kha min hrilh thei em? Eng eng vanga han in puang duh ngei ni tih te hial. Aw ka inhriat kum kha 2006 December a ni ta ka naupai lai a ni ta. Midang ang bawkin ka inhriat tirh hianin ka inpawm bik lo va. I fa pahnihna a ni. Pakhatna, E, pakhatna. Ka inpawm bik lo a, a tir chuanin a chhan chu i enge kha hmun lai khan keipawn HIV hi chu kan en dan hi a dang em avangin thinhrikna rilru kan put avang khan eng anga khaw lo tan pawh hianin tumah hian kan chunga thleng tur hian kan dah phal lo a ni. Chutiang bawk chuan keipawh hianin he natna hi chu drugs addict te, KS te kan tih mai te ang kai tur bakah hian ka lo dah bik lo ta. Chuan tikhan kan inhria, mi hriat tirh kha chuan ka rilru na a, min chhawng a, mahni intihhlum duhna hial rilru te ka nei phah a, ih vawikhat phei chu ka tum nghe nghe a, amaherawh chu ka thi hun tura Lalpa ruat a ni lo aniang, tiang khan ih chhan hmanin ka awm ta. Chuan tikhan kan kal chho zel a, ih ka pa hian min fuih nasa a, ih enge keimah chuanin Pathianah hian beiseina nei tawh khawp lo, Pathian pawh mamawh lo khawp nia inhriat a beidawnna ah khan ka awm hman i he natna avang khan. Chuan khami Tum khanin ka pa hianin Pathian hian kan chungah thil tha chauh a thlentir lo a, thil tha lo pawh thlentir phal chang a nei. Amaherawhchu thil tha zawk kan hmuhna turin tha lo chu thlentir phal chauh thin tih hi ka pa hian min hrilh a. Chutah chuanin ih ka pa thil min sawi hi dik zei tur hnu thleng hian ka hmu chho ta. Tichuan Pathian khawngaihna te kan chhar chho a, piantharna te kan nei chho ta. Tah chuanin keimah nat ka pa hian nat sawi thin a, i anpui te hnenah insawi hreh suh, ih eng nge inpuang hreh suh. Tah chuan i anpui ang natna nei te i pui thei ang a, tin nangmah hmangaihtu leh thinhriktu che kha i thliar thiam dawn alawm min ti ni. Chuta tang chuan keimah pawh tiang khanin ka inpuang chho ta kha a ni ta. Ka inpuan hmasak ber chung phei chuanin. Chu chu engtik kum nge kha? 2007 February in ta. Ka pa te camp siam an ta. Social Guidance Agency ah khanin camp khan siam ta, chumi camp ah chuan ta. A tawpah khanin tunge thu sawi duh apiang leh testimony sawi dun awm em an ti ta. Keimah khan ka hreh bawk si nia chuan a nuihzat thlak ve deuh phei chu khami camp an lo tum khanin kan luh tum khanin a hma khan ka pa hianin insawi tura min dul tuk avang khan keini chhungkuah chuan ka fate zingah HIV natna kawltu an awm a ni tih hian camp hmasak tum khan a chhawng khatna khan a lo zu sawi tawh ta. Chuan ka zuk lut leh kha thawk a ti ho in unau zingah positive in awm a mi min tia Keimah ka inti ngam tawh si lo khan aw ka u ania ka ti a, ka ni lo awm ve ta hmiah hmiah a. Chuan a tawp dawnah khan ka insawi ta si kha mak an ti lutuk a, ka pa phei chuan a lawm lutuk hi a hmelah hian a hriat theih, ka inpuang kha maw. Chu tak chu i HIV positive tam tak te hianin eng nge inpuang ngam lo te hi an inpuan ngam lohna chhan chu an chhungte vang te a ni thin ta. Khi ang hian support na dawng tha se chuan tumah hi tiang ang eng nge rilru hrehawm tak hian an awm reng bik hi ka ring lo. Ni e, kha i pa kha ka hmuh vawi khat na nia YWCA na kan lawm ni khan tah khan a thusawi te kha ropui em em a min hneh a, kan vai hian kan sawi chhunzawm chu CZI chu nu leh pa chhungkua support tu lo nei tha em a ni Pathian mi te zingah maw kha mi a a awm avang khanin Hetiang hi thleng a ni tih kha kan lo sawi ber a ni a, nu leh pa i Pathianin a ruat sak che kha khan an lo support tha em em che a, i pa pawh khanin a tir lam kha chuanin counselling te pe che tiraw i mittui hruhul la tho chhuak rawh te ka ti a an tia ni, khang kha mi tam tak chuanin kan intrain chhuak rawh an ti mai thei a ni maw engvang nge tih kha i kaina kha chu enga pawh ni lo ni ta se hetiang khanin tin mi hriat te an hlau ngawih ngawih ang a maw khatiang ang Chumi ni lova i pa zawkin a supportive em em a, inpuang rawh maw sawi rawh midang tanpui nan an ti te chu a ropui lutuk a ni maw i pa i nu leh i pa hi chawimawi tlak an ni te pawh kan ti teh ang. An nun neih ang ka neih hma leh an thlir ang a an thil thlir ang a ka va thlirpui thiam hma chuan an fanu hi an mualpho na in duh zawk a maw ni aw tihna rilru ang te kha kei chuan ka put a, amaherawh chu Erawh tunah hian an nun neih ang kan tawmpui tak chinah chuan ka chhungte thil thlir dan te a leh ka kawng tur dik tak hi min lo thlirpui thiam zawk a. Tin, Lalpana ka tana kawng ruat hi min kawhhmuh turin ka nute hi an mit a ti var hmasa a ni. A nih, Engtia han kai nge ni HIV positive kha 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 i chu 2007 ah tiraw in hriat chhuah ta. 2006. E 2006 ah i hria a, chuan 2007 a inpuang in in mi mi dang hriat a inpuang ta a, kha kha engtia kai nge ni tih kha min hrilh thei em? A ka kaina tak hi chu ka puithlan fimkhur loh vang hi ni ber mai. Umm a nih tak chu. Tichuanin i Pasal i nei, pasal nen khanin eng nge i hnuai in then pasal pahnih i nei ta a, Lali suaina maw i tui chhun chhuah bula hmeichhia a kawm ang deuh khan kan tih Keimah ngei pawh hi kan inteh khin thin alawm khan nu kha maw ka nun ka eng nge keimah chanchin ka ngaihtuah ka ngaihtuah Bible te kan chhiar khi chuan aw kha nu kha ka lo an ni mai awm e aw tiin a rilru ang nge pawh hi ka thaw ve tho. Tichuanin pakhatna kha engtik kumah nge in inthen eng Tih te kha a rem em ti chuan midang kha i neih leh ta a tiraw? I englo chu 26 kum vek kan inhriat rual khan ka pasal hmasa nen khan kan inthen kha a ni ta. Chuan tikhanin 27 kum ka inpuan atang khanin hei HIV a pawl positive network ah te ka inhmang chho ta tikhan a campaign a ke kan pet chho lawp lawp ta chuan ka pasal pahnihna nen hian kan han intawng chho ta. Tirah phei chuan han in duh positive pui pui a ni ta ka an pui che a ni ta. Tirah phei chuan han in ngaihzawn a in duhna em em pawh awm chuang lo. Mahse khang lai khan ka la naupang a kum 19 chiah ka ni ta. Ka pu hianin khatiang anga ka natna avanga kan le hei kawppui nei lo a khat kum naupang te kan. Awm tlang tura ngaihtuah khanin ka future ei tur maw min ngaihtuah pui khanin a rilru hi hreawm thin a, chuan kha pa kha tha tih thu hi sawi a sawi thin a, innei se min tih thu hi. Chuan khatia boral takah chuan kei pawh hian neih tha niin ka hre ta ti chuan ka han innei ta. Chuan mahse kan inneih hnu khan a nihna takah chuanin enge pasal te ang chhungah chuanin duh tawkin rawngbawlna kawngah pawh ke pen te a lo harsa a, harsatna chin te a lo awm a, khangah khanin Ih, Pathianin a a duh dana min hman thei loh vang te pawh a niang, harsatna tiang khan kan nei chho ta, ani pawn tikhan nupui dang a um ta, ih, kan inthen ta. Ti kum ah nge inthen kan ti leh zel teh ang? Aw, kan inthen kum tak hi 2010 mi kum tirah kan inthen ta, tah phei chuan ka fanu a pahnihna hi thla thum vel chauh a ni ta maw? Chu i pasal pakhatna lakah chuan fa i nei lo, pahnihna lakah pahnih i nei tina? A hmasa zawkah khan fa ka nei ta, a pahnihna ah khan Fa pakhat ka nei leh ta. E, pakhat ve ve in. Ni leh i i fa pahnihna zawkah chuan in kai em? Kai lo. I fate pahnih chuan an kai ve ve em kan ti zawk. Aw, an him ve ve Pathian zarah an ka van lawmawm em em ve. Ani tichuanin i pasal in then chho kha hei chanchin an sawi hianin i YWCA nena in intawn hma, kan intawn hma khami chuanin i kawngsira second hand zuar, artui te zuar lawp lawp tih vel te kha nia dik em thalai te kha? Aw, Hei kan ti tawt anga keimah hi chhungte laka in enge tlu lut tawp a, in enge chhungte chawmhlawm a awm hreh chi ang hi ka ni hrim hrim a. Tin ka pasal nei lai nei se ani lo hlawh tam vak bik lo nen kan lo harsa a, khangah khanin nu leh pa te an puh reng te ka lo hreh ve nen khan tikhan artui te han zuar a second hand te zuar lawp lawp a. Naupa chungin. Naupa chungin chuan tikhan kan inthen hnu thleng pawh khan tikhan I kawng sirah mi second hand hawn sa te tikhan ka zawrh chhuah sak a, ni khatah cheng zahnih hlawh te khan chuan artui te tikhan ka zuar a, thei ang tawkin Pathian zarah ka van neihna hi chu enge hnathawh hreh hi ka nei lem lo, i a tul tul ang hi ka thawk hreh lem lo. Chu chu kan zir lai tur a nia, tu pawh hian hnathawh hreh neih hi incheina duh sia hnathawh hreh neih tlat te hi tunlai thangthar thalai tam tak hian awm a, i fak awm hle mai chhungte i Fa pahnih pawm bawk a chhungte enkawl tur tawp a han awm kha chu tiraw. Sawilet lehna khang hun lai phei chuan maw makeup hei te hi eyebrow pakhat bak hi ka nei lo cheng sawm man bak hi hre chuan i incheina ni se ka kum ngaihtuahin i nu hnuk hi min ti thin tiang khawp chuan chuan chu ka neihna tlin miau lo ta tin mahse tun hnu hi chuanin aw vawikhat Tiang pian ve manah mahni rual awt reng reng a, hei thil neih chak zawng zawng neih chak reng reng a awm chu tihna rilru ang te pawh ka nei ve chho ta. Tin, i Pathian zirah hei changkanna ka zir chho ve ni mai maw herah pawh. Kawng tin rengah Lalpan hei hma sawn tir che tiraw tunah chuanin thawmhnaw nalh tak tak nen makeup pawh chu eyebrow pakhat chauh lo deuh chu i nei tawng chu. Tichuanin i tikhanin khami stage kha chu Pathianin tikhan a thlak thleng chho che a, tunah chuanin kawng sirah a tui zuar lovin i tian full time in ti mai ang maw tikhan rawngbawlna i niin Sarha project coordinator i nia YWCA ah hlawh neiin i awm a, tin mi tam takin an thlen phak loh hausa pawn maw lehkha thiam pawn an thlen phak loh hmun tam tak hi i thleng a ni. Khang kha khawi ram ram nge i tlawh tawh tih te kha min han hrilh la. Tichuanin i sap tawng te pawh kha a tirah chuan an ziah sak che a, i bai hat a, mahse tunah chuanin duh tawkin i tawng thei tawh a ni. Khalai chho vel te kha i transformation maw Lalpa avanga i hlawhtlinna kha i i duh duh kha min han hrilh teh. Nia, chu sawi leh sawi hnu a hma chuanin kawng sira second an zuar a ka tiang a, englo thin chho kha ka ni ta. Amaherawhchu chu i Enge Pathianin a min hman duhna leh min koh chhuahna tak leh he natna min pek chhan ber a kan ke kan pen chhoh chinah chuan Pathian hian ka tawrh reng bik a lo phal lo va maw? A phenah hian malsawmna min dah zel a, tin lehkha thiam ka ni lo, lehkha zir sang ka ni lo. Mahse heng zawng zawng hi ka ngaihtuah let hian engvanga tiang ni tur sap ram han kal tur ro ro tiang dinhmun min hruai dawn ro ro ni chuan tlema sap tawng thiam law law te khan min lo kai tir se tih chang te ka nei thin a. Amaherawh chu A ropuina ka hmuh zel theihna tur chuan kei kha mawl tak ka lo ni hi, a tak kha ka lo ni lo ngai zawk thin niin ka hria. Chuan tikhan kan kal chho a, ih a tirah chuan chu sap tawng pawh thiam lo, mi ni zinga awm dan pawh thiam lo ang kha ka ni ta. Amar chu YWCA kan hruaitu te hei Pi Bawi Chhingpui te, Nu Sangluri te ho in eh sap tawng hma tawng dan te tikhan min by heart tir a, chuan mi zinga awm dan te leh table manner thleng kha tikhan min zir chho tir ta. Tiang khanin kan in eng nge ti chho kha a ni ta. Chuan I a tirah phei chuanin nia chu mawl tak ka nia, amaherawh chu tikhan kan inzir chho zel a, inzir chho zel a, i ka tum em a pakhatah chuan Pathian zarah Pathian vangin I tum a ruh. Umm ka tum a ruh em a, i nge by heart ringawt chuan khawiah mah ka insawi ka zo dawnin kei pawn ka hre lo a, ka in tum nasa a, a chang phei chuan thil awmze nei miah lo, Nusang Lurian a sawi thin a, CZT chu sap tawng a sawi nalh. A awmze nei miah loh pawh nalh deuhin a sawi thiam hi min ti thin a. Mahse kha kha dik lo deuha ka thian te, ka thawhpui te zing ka sawi khan an ina dik zawk min hrilh ta tikhan ka hriat ka zir chawp phan ta. Chuan tunah chuan Chuan engtinge inzir nan i inzirna hmanrua deuh ber te han ti ta ila i. Zirna hmanrua deuh bik a ni lo ka tian I ka hriat chah duh zawng ang hi ka zawt nasa a, tiang thil han sawi tur rem ang te leh mi thil sawi hi ka ngaithla uluk i bawk ta. Chuan leh lehkhabu ang te hi ka chhiar tam. Lehkhabu chhiar tam hi pawimawh tin i news maw TV te pawh han ngaihthlak ngun te tiraw khatiang khanin i kha kha inzir mi nih leh tum ruh kha ngai ve hrim hrim bawk. Pathian ina min hruaina leh ka kawng a thlan hi Ka chiang bawk a, i Leilai kan kan National GS hlui phei kha chuan a sawi a, CZT chu HIV lampang sawipui chuan engmah sawi thei lo ni lo a, hriat thiam loh pawh a nei lo. Mahse thil dang a tih tihpui dawn chuan a tih tihpui tlak lo hi min ti thin a hria. Ni e, i line i line ah chuan in A chhan chu HIV ber hi sap tawng ka thiamna bul bawrh a ni bawk ta. Internet ah pawh thil chhiar dawn ila HIV chungchang hi chu ka chhiar ber a nih thin avangin ka ta tang khan eng nge information ka lo ka zir chho keimah pawn maw. A lawmawm hle mai kha kha khami keimahni line kha kan kan specialize tlat lo kha chuan tiraw kan kan nal si lo kha chuan midang hnenah khan a sawi theih dawn lo va chu chu i duh tawkin khami lam kha chu Mizo tawngin i sawi thei a sap tawngin i sawi thei bawk a khang ang kha a hlutna tak leh tun hruai thlengtu che kha a ni bawk a. Eh tichuanin hei talking hrim hrim hi chu practice te a ni ta, kha kha vai hnam dang ho zinga awm tam te pawh kha ngai bawk ang a, Mizo ah hi chuan kan zak tlat deuh tlat thin a Mizo zinga hetia han tih hi chu khang kha a kawng. Kan sawi tel leh deuh pakhat chu keimah nun bik hrim hrim ah hianin ih Pathianin a min hruaina kawngah hianin ih Ke step ka kai lawn turah hian step pakhat ka kaina turah hian mi pakhat zel hi min dah sak hi niin ka hria ka teh khin berah chuan ih eng nge Kristian vanram kawng zawh ang deuh khan a kawng kawh hmuh tu an awm zel ang khan kei pawh hi ka kalna kawng leh ka rawngbawlna kawngah hian hetah entirna a tir berah chuan ih nun beidawng intha tum hial dinhmuna ka din lai chuan ka thiante kan veng ami KTP ho an rawn kal a, tiang khan ka mamawhna zawn chiah min pe a, one step ka kal leh a, step khat ka kal leh a tikhan an ni ni lo midang hei min pe leh ta rawngbawltu tiang khan rawn pawhpui theih tikhan step khat ka kai leh a HIV campaign na lama mi inhmang te tikhan min pe zel ta tun din tun ka rawngbawlna dinhmunah tak chuan YWCA hi ka tan chuan ka nu leh pa te ka rawngbawlna hei thlarau lama min kaihruaitu te hi eng nge ka rawngbawlna hmanrua pakhat hi an ni. Ka ti Thlarau lo leh thei lo tisa aw, ah thlarau pawh leh tiraw tisa an hmangaih tak zet che ni kan hotute hian i fanu ang hian an en che an vai mai hianin i i lawm an dawn te pawhin nangmah ai ai hian an lawm zawk em a ni tih mai tur hi nia. I YWCA kan WhatsApp group board ho group ah phei chuan i chanchin ringawt mai kha maw hetah Bangkok a i dawn lai atang tawh khan kan sawi tui ber kha ni tawh mai a ni. Kha kha I hmangaihtu tam tak Lalpan a lo pe chei van nei em em a, tin hetah kan ngaihthlak ang khanin hnung lamah maw a backbone ah khanin i nu leh i pa i chhungkua kha an awm tlat bawk a, nghet takin an ding tlat a, a heng ho midang zawng zawng hi lo reh vek pawh ni se i family khan i chhungkua khan an pawm tlat che a, kha khan security pe che ni maw kha kha i i vanneihna Pathian hian a duhsak bik che te pawh kan ti teh ang maw Pathian hmangaihna han hriat chian hi chuan min duhsak bik min hmangaih bik tih te pawh hi awla. Nang pawh a duhsak na dawng em em, a favoured daughter maw a duhsak lutuk fanu kha i ni tih kha chiang a ni. Tichuan ni leh i HIV positive hei tunah hianin mi pawn kan in kan hrethiam tan a Mizo te hian hemi chungchangah hianin eng nge sawi duh i neih kha kha mipuite hnenah awareness campaign ang deuhin maw kha kha i i sawi thin hnam dang zingah pawh khawvel hriatah pawh World Council ah te pawh i sawi thin kha khang ang te kha min hrilh la tin khawvel huapah hian ih eng nge Washington ah te khanin United Nations ah te rawh kha kha in mi kha aw khang te pawh kha a detail deuh te pawh kha min han hrilh teh. I lo. Nia, HIV campaign na kawngah hi chuan tun dinhmunah chuanin hmanlai kan keimahni positive ve hma te kan positive pui te an lo en an lo treat dan hnuah an lo dawnsawn dan ngaihtuah chuan vawiini kan dinhmun te hi chu tha tawh tak niin ka hria a. Nangmahni an lo treat dan thin cheu kha min hrilh leh lawk teh. Kei keimah bikah chuanin i chu Ka positive pui kal ta te kha chu hei biakin chhungah pawh lo inkhawm ve suh tih an nawr chhuah lawp lawp an inkhawm tum pawh. Tin, biakin chhungah pawh a tlar hma lamah an thu ngam lo, a hnung berah mi luh zawh vek tawh hnu tan hnuah te an lut ta. Khatia ang khawp khan an thinhrik a ni. Tin, an ruang te pawh pek tel a nih nih thin kha. Chuan keini kei ka kai chhoh hun lai ah tak chuanin ka thian kawm te kai ve tura ngaihna, lo ni ve tura ngaihna ang te an nei ta. Tin, a kan thian kawm te an nu leh pa ten Kawm tawh suh ani chu positive alawm kan lo i ni ve mawn tih nge an tia lo kawm tawh suh te mi rawn tih lawp lawp chang tin addict leh KS te kai tura ngaih dan hun lai nih kha maw khangah khanin drugs addict te KS te kai tura kan ngaih avang khan keipawh hmeichhe buan chak lo a min ngai min zuam sual tawk khatiang khan tiang te khanin kan tawng chho a tin ka fa te ah te pawh ih kei ka lo ni avangin ka fa te kai ngei ngei tura Ngaihna rilru an nei a, an fate kawm phal lo ang te tiang te khan chuan tun thleng hian kan problem ber chu ih awareness hi ka la kham khawp lo a ni, a la duh ka la duh tawk lo, tha tawk ka la ti lo a. Ka sawi dawt mai anga kan veng hluiah kan awm a, kan veng chhung khawtlang kohhran chuan engkimah min pawm a ni. Tunah kan inluah kan tawt em em a, veng dangah inluah tur han zawng chiah HIV positive hi chu inluah tan pawhin kan lo la duh lo. Tihian ka lo inpuang nasa si ka han zawng kha. Ka positive a ni tih an hriat kha chuanin an duh lo. Chutah tak chuan kan inneihtute hlut zia te pawh hi langin ka hria a. Chuvang chuan HIV campaign hi chu ai nasa zual hian la neih leh a tul in ka hria a. Tin, kan chunga thleng tura ngaihna rilru ang, han dah chhinna rilru ang te, kan ta tur kan kan chunga thleng thei a nih ang zawnga kan ngaih loh luatah hian mite hi kan la thinhrik thin niin ka hria a. Tin, keipawh kan inpuanga miin aw HIV positive atan chuan a uiawm an tia. Mi cancer a natna a neiin cancer atan chuan a uih awm tih tawngkam hi kan hmang ngai miah lo maw? Chutah chiah chuan HIV positive dinhmun kai thin a kan lo teh thin te a dahna dang zia kha hrem. Positive tan chuan positive si. Cancer hi chu kan khawngaih a tiraw? Kan khawngaih em em a. Ka tia ka natna hi chang chuanin ka hmelthat hmeltha tih ka hlawh phah tih hian ka hre thin a chhan chu HIV positive te addict case kai tur an ngaih avang khan kei khatiang ruih theih thil leh khatiang mipat hmeichhiatna lo tlan thin ka lo nih loh vang khanin enge min hmuh that phah thin ni ber hian ka hre thin a kan ngaih dan aw aw an tia mahse cancer nat nei nei ila a hmeltha sia ui awm min ti miah lo ang chuvang chuan he natna hrik hi chu natna dang ai chuan kan en dan hi a la dang a ni maw chuvang chuanin enge a kan en danna chhan ber chu Chhungkua ah ka chungah thleng thei a ni maw? Ka fapa in a kai thei, ka nupui in a kai thei, ka nu in a kai thei. Khatiang rilru kha kan la put loh lutuk avang hian endawngna leh thilhrilhna la awmin ka hria. Chuvang chuan HIV positive te hi kan duh dan chuan inpuang vek se, tumah kai lo rilru pu se kan duh a ni. Mahse kha inpuang lo tura kan duh a nih chuan environment tha kha kan pek a ngai. Endawngna leh thilhrilhna karah chuan Tu fa nge inpuang duh bik ang maw? Lalpa a pian tharna nei ngawt a nih loh chuan maw? Dik chiah. Tunah pawh hianin inpuang lo rin rin loh tak tak inpuang si lo hi an awm teuh a ni tih kha a Tin maw ni a. pakhat ah bawk chuan HIV positive an nih avanga inpuang ngei ngei tur insawi mi zawng zawng bula ka ni tih a inpuang tura beiseina kan neih pawh hi a dik lo ka la tia. A chhan chu tunah kei chu ka rawngbawlna tura Lalpa min kohna a ni tih ka chiang. Heta HIV positive kha a a natna kha Mite tana malsawmna ni tur leh inpuang ve tur ang kher kha lo ni lo thei maw? Hetah ama chhungkua leh ama nun insiam thatna tur tan chauh a Lalpa pek pawh kha lo ni thei a ni. Chuvang chuan positive a nih avanga inpuang ngei ngei tura beiseina kan neih te hi dik lo ka tia. Amar chu HIV positive ho zingah chuan Hetiang natna nei tawh nih chuan an pawm tawh an nihna an inpawmin midang kaidar duhna kaidar duhna enge lo tura rilru an pu tur a ni ka ti. Hmasai sawi a inpuang ang khati zawng ni lo khan an inpawm anga tichuan midang kaidar lo turin enge tan an la anga. Aw midang kaidar lo tur midang an kei chuan positive te a ka expect ber chu Anmahni nihna hi inpawm se. Entir a inpawm kan tih chuan va inpuang lam ni lovin, min an thenawm khawveng ten an lo hre palh a nih pawn aw ka nihna a lawm tihna rilru ang kha entirna an hriat ve leh inkil tawihna rilru ang an put te kha a dik ka ti lo a ni. Chah chuan positive an nih chuan anmahni nihna inpawm a, midang kai darh lo a, an in enkawl dam lo an ni tih i hria a, in enkawlna tha dawn ngam tura huaisenna an neih hi ka duh ber a ni. Tin, ka la sawi leh mai bawk chu i. Pathian hian ka tehkhin ber chu HIV natna hi chu I kan nun insiam thatna tur leh Pathianah kan tluk lut damna tur atan a ni lo ka ti lo thei lo a ni. Chuvang chuan HIV positive te kan A ni ka natna ti kan lo nei thei lo zawk. aw HIV positive kan nih a kan inhriat tawh hi chuan Pathianah tluk lut dam phah nan hian hmang se ka duh ngawih ngawih a ni ka Ni positive e, pawh hi. beidawn avanga ruih zual phah emaw Aw ni a lovin tam theng ber kan nun kai darh insiam ve ange tia i thinrim a maw aw phuba lak duhna rilru ang emaw Tin pu lovin. enge Behavior disease an tih ta i nungchang tha lo natna anga min ngaihsak a ni he natna hi. Chuvang chuan amaherawh chu nungchang tha lo natna a nih loh zia kan lantir nan chuan a kai te khan kan nungchang hi kan uluk a ngai. Nungchang tha lo natna a ni bik lo maw duh pawhin a kai theih tih kha nichina kan sawi ang khanin heta nu fel tak innocent tak pawh kha a pasal va tihsual zeuh vang pawh khan a kai thei tlat mai a ni, tu emaw va kawp avang khan khatiang te pawh kha chu kha nu kha a dik lohna a nei miah lo, khatiang khanin ih nu ih chu vanduai vang maw khatiang kha a ni thei a, chuvang chuanin hemi hi nasa leh zualin kan sawi chu pawimawh khawp mai ni leh ih Washington kha mi vel i kalna khawvel leh international level ah khanin ih khata Eng eng nge i kal tawhna a ram mai ni lo khan min hrilh la, chumi ah chuan eng nge an sawi tir ber thin che, i i testimony, i chanchin. Aw ka testimony hi a ni ber a, an ni chuan tlangpui chuan a then chuanin hei eng nge ka fate treatment ka lak that ka in enkawl uluk avanga hma ka sawn zia te sawi tur te min duh thin a, amaherawh chu Kristian ka nihna leh ka bul ka lo to chhuahna hetiang dinhmun ka din theihna hi chu Lalpa bul ber a nih avang hian kei chu Pawn lamah Kristian ho program thil a nih loh pawh hian Pathian ka sawi tel lo thei lo a ni. Chuan chu ka nun bul tan na nih avang hian chuan ih henge UN UNAIDS ina Washington a min tirh kha chuanin chu ka testimony sawi tur khan min ti ta. A thenah chuan SRHR chungchang inzirtirna workshop ang te awareness campaign tur ang te min sawm ang te khan ta ih a thenah chuan training kan va attend ang zawk ang te kha a nia. YWCA Ai chuanin a changin leadership training ang te tiang khan kan va nei thin a maw? Hi ka nun hi hma ka sawn phah khawp mai YWCA ka awm hi. Tin ka sawi leh duh bawk chu i keimah chauh khan lo kal ta ni ila tun dinhmun hi ka thleng lo ang. Amaherawh chu ka kawngah Lalpan ka sawi tawh ang khan Kristian vanram kawng zawng deuh khan i ka kawngah hian Lalpan min puitu tur kawng min kawhhmuhtu tur min pek zel avangin Vawiini dinhmun ding ka ni ta. Chuvang chuan HIV positive te hian chance kan neih phawt chuan theihna kan nei maw? Ih enge hmasawn theihna kan nei? Keini keimahni pawn kan theihna ka hria. Amaherawh chu kawng kawhhmuhtu hi kan mamawh a. Chungah chuan Kohhran te khawtlang te maw i thenawmah positive a ni tih i hria i ngawihsan reng ai chuan i va kawm khan hma sawn thei. Chuvang chuanin Khang positive te nun beidawng tak te kawng kawh hmuhtu zingah i tel thei ang tih pawh kha hei a lo thlirtu te na lo hriat atan pawh hian ka duh. Pawimawh lutuk ringawt. Hei kei pawh hi i min rawn hrilh ve thin a ni maw la inpuang ngam lo mi nan la hriat mang loh te pawh hi tuna hei lo zep pui ve mahse tawngtai pui an mang man deuh apiang a min rawn biak te pawh hi positive i mi pangngai tak si hi ka nei ve nual a ni. Khang kha ni e dinpuitu, tanpuitu hi an mamawh maw? Kan vai hian kan mamawh eng e natna pakhat a ni tih hi kan pawm a ngai. Ni leh tichuanin i kalna velah i i chanchin in sawi ta a maw? Tiang khanin khami atanga eng nge feedback i dawn? Kha kha thiante pawh hei khawvel ram hrang hrang atangin i nei a ni tih ka hria a, Facebook vel atang pawhin khang kha i chanchin in sawi atang a I an thinlung lo hneh deuh khatiang tam tak awm zingah khanin sawi min han hrilh duh thenkhat a awm em? I a then phei hi chuan i i eng nge lehkha thiam lo num mawl mang tak tun dinhmun i thleng thei ta si hi i eng nge Pathian vang a ni tih kan hria a, hei Pathian a tluk luh tam duhna rilru min neih tir a, tin midang ka tanpui chuan i mi mi ho hei Pui ngai te ka puih chuan an ding chhuak thei ni tiin a rilru ang ka tang hei mi dang tana ka pawimawhna te ka hriat phah tih ang tawk te an awm ta. Chuan tun tum World Council a ka sawi duh leh pakhat chu ka kal dawn khan award dawng tur a ni tih ka inhre lo hrim hrim a, min hrilh lo ta. Ka award dawn dawn tukah khan min hrilh chauh ta a ni. Chuan. Ka engtik ni thla Kha min han hrilh teh. Umm elo October ni 11 kha ni ta. Umm 25. Aw umm 25 kha ni ta. Chuan chu YWCA World Council Convention inhmuhkhawm ang kha ni ta maw. Chuan khami tum khanin chu i award an semna khan i in prepare na pawh ka nei lo a chhan chu ka rilru awm awm hi ka sawi tawp mai a ni a chhan chu. Khatiang kha ka tawng dawn a ni tih ka hriat loh vang khan ka rilru awm awm kha ka sawi tawp tawp a, amaherawhchu Pathian khan min hman theihna tur khan mahni inbuatsaih lawk lovin min lo hruai zawk a ni tih kha chuan amahna duh tawka min hman thei tur khan kei kha rilru ruak khan min lo siam zawk hi ka ti lo thei lo. Chuan kan sawi reng rengah khan ih mi thinlung hneh theitu chu kei ni lo Lalpa zawk a ni chian zia kei pawn ka hria a, ka thusawi kha mipuite mai in lo in keimah ngei pawhin ka hlawkpui ih A hnuah phei chuan i thusawi kha ka mittui ti nasa lutuk, ka rilru hneh min inspire lutuk ang tia kan thalai te ah young member te hnenah zirtirna pe tur che in kan duh te min tia. Tunah phei chuan chu Sri Lanka hi thla leh hian ih November thla hianin Lalpan rem an tih chuanin ih Sri Lanka YWCA ho an conference ah tah chuanin chief guest turin min sawm a Lalpan rem tih chuan kal lenga chungte pawh chu hei a ni. Chuan ka lawm ve deuh chu Asia World YWCA khanin mahni sum cheng ni loan tum sak ho kha mi za chuang kan awm ta a ni. Kan haw dawn khan evaluation kha program kan nei ta, zawhna min zawt dan dan ta. Tu story in nge inspire che u, tu chanchin nge, tu hmalakna hnathawhna experience an share chang che uin Inspire che um tiin an zawt a, a tam zawk khan keimah hming khan sawi ta, ka awm ve reng lai khan nia nuam hi ka ti ang reng lut. Ka van ropui em aw tiraw. Dik che a bul ber chu Lalpa nia. Ni e, ka a tel lo chuan chanchin kan neih lo hrim hrim a, min siamtu min dintu nia, i nangmah phei chuan te han ti ta ila a hlu leh zual a ni. Ni e, Lalpa tel lo chuan engmah ka ni lo zeitun ka zin hian ka hre chhuak leh zual a, ka zin hma he Award ka lak hma khan hei hmasawn intih ve tawhna maw thleng sang emaw hmasawn intih ve tawhna chin tam tak kei pawn ka lo nei a ni. Mahse kha award dawng tura min hruaina leh kawng zawng zawng kha ah khan hetah keimah ka lo indah ve na tan min dah ka ti mai. A chhan chu ka thusawi dawnin chu eng nge ka sawi dawn pawh ka hre lo, ka ding a ka rilru awm awm kha ka lo thawh tawh ṭhin a ka sawi mawp mawp ta a ni. Mahse kha kha mi thinlungah Lalpan hna lo thawk daih ta. Kha ka ka hmuh khan aw mi thinlung hneh theitu ka ni lo, kei chu a hmanraw pakhat ve mai ka ni maw? Keimahah Lalpan battery a charge lo chuan keimah kha nung thei ka awm lo a ni tih kha tun World Council ah leh ka ka rawngbawlna kawng hrim hrim ah pawh hmanraw dang he khawvel thiam hna mang ai pawh ka mamawh zawk chu Lalpa a ni tih hi hriat tam kha. Aman a heta tang khanin a lo duang lawk che, kan harsatna tawh te, kan mistake te eng pawh hi maw kan tihsual palh te, tihsual luih te, kan harsatna zawng zawng te, kan natna zawng zawng te khang kha a ropui nan hian a hmang duh vek a, chu chu nangmah pawh a ropuina hman theihna tura i inpe kha i van nei hle a ni, kan van nei a ni tih kha a chiang a ni. Tichuanin hemi HIV positive chungchanga emaw, i award dawn chungchanga emaw min hrilh belh duh ila nei em? Nia HIV ka award dawn chhan ber chu HIV a nih avang hianin award chungchang ai mah khan HIV lamah an lut ta ila ih ka sawi tawh ang khan he natna hi ka natna kan natna kan chhungkaw natna kan ram natna a ni tawh a ni. Chuvang chuan he natna hi tunah hianin a lo lut tawh si a Engtin nge a nawr chhuah leh hi thil theih a ni tawh lo vangin amaherawh chu kan ram chhung kan tih chimit dan tur erawh hi chu kan zawn ngai tawh a ni. Chungah chuan kan ṭan ruah loh chuan he natna hi kan hneh thei dawn lo. Keiin eng ang pawn puang mai la midang support tu ka hmuh si loh chuan kan chak thei dawn lo ni. YWC he pawl te reuh te pawn HIV positive mi 30 leh tih chuang eizawnna bul an ṭan sak a, an nun Eng nge hman sawn theihna tura ken pen theih chuan maw pawl hrang hrang kohhran hrang hrang hian han ti chiah teh se. HIV positive te hi chhiar tham hlek kan la awm a nia. Chuta karah puih ngai mi singkhat zinga inpuang ngam chu tlem te, inpuang ngam chhun pawh engvanga inpuang nge loh theih loh pui loh puih ngai dinhmuna an din vang a ni. Chuvang chuan khawtlang kohhran te hi han tangrual tak tak ila chuan he natni tih chimit leh Enge tih tawp har a ni lo. Chuvang chuan kan thalai te an kai ber lo, bel lohna tur tan leh HIV positive te kan harsatna sukiang tur atan hian khawtlang kohhran hi ka chan rual a ngaiin ka hria a. Tin, keimah bikah pawh vawiini award la thei hial dinhmuna ka dinna chhan pawh mi tam tak te min lo puih tawhna avangin a ni maw? Khang mi tena min lo puih tawhna avangin vawiini dinhmun ka ding chhuak ta. Kan tan rual chuan midang nunna, mi nunna pakhat chhan chhuai thil harsa a ni lo a. Chumi kawngah chuan I tangrual la he HIV natna hi i beiin i hniang u tih hi i enge thlirtu mipuite bulah pawh ka sawi duh a nia. Chuan i ka sawi leh duh pakhat chu HIV positive vawinia he show lo entute an awmin ka ring a, positive te bula ka sawi duh chu he natna hi Pathian kan chungah kan tan a tha lo tur a remruat a ni lo a. Hun hnunungah chuan beiseina nung pe tur cheu in thil tha lo neuhin thatna ka ngaihtuah sin a tih ang khan kan tana tha tura Pathian an ruat i chungah Lalpan engvanga thlen tir phal chhan che tih hi lo in ngaihtuah let ve se tih hi ka rilru a awm a. Tin, engtinge Bible in a sawi kha, Bawhchhiatna zep tute chu an hmui ngil lo vang a, zep lova. Enge hawisan inphuantu te chu Lalpa zah ngaihna an hmu ang tih kha. Vawinia zah ngaihna ka phuhna chhan chiah chu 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 a ni. Chuvang chuan vawinia ka positive pui te midang kai darh lo a, mahni nih inpawm turin ka duh cheu a. Tin, nangmah i inthlak thleng hmasak loh chuan mi thinlung thlak thleng turah dah suh. Mi rilru thlak thleng i duh nih chuan nangmah i inthlak thleng hmasak a ngai tih kha ka positive pui te bulah pawh ka fuih duhna a ni a. Tin, HIV positive khang dinhmun. Enge dinhmun harsa tak rethei taka ka awm lai anga awm mek te HIV positive hmeichhia te tam tak an la awm a ni, positive tam tak chhan chhuah ngai an la awm a ni, Kuru i bei tlang ang u, i chang tlang ang u tih hi enge ka chah duh a ni e. Tha hle mai. A tawp atan i i hna i pui ber pakhat i hei YWCA hnuaia Sarhap project kha khami kha i mi engzat nge enkawl khami Sarhap project chungchang khami han hrilh leh lawk teh tunah Tunah hian Sarhap project hianin i HIV positive hi a rawn kal apiang hi i YWCA tha ka tih ve na chu NGO hrang hrang chuan target population an insiam ta a ni. Chuan keini chuan target population kan nei lo hrim hrim ta. A positive rawn inziak lut duh piang kha kan lo ti tawp tawp mai a ni, pui ngai tawh hrim hrim kha chu kan hawng tawp a, a member zat chuti zat chauh kan target tih ang khan kan cover lo a, kan chunga tla anga kan hnena rawn kal tawh chu kan rawngbawlna turah kan ngai tawp mai a. Tunah hian a bik taka enge kar tin tlawh ang chi ang kan nei hi chu 68 vel an ni ta. Chuan i poultry farming mi 12 tunah kan chan ta. Tun Thailand a ka kal chhunga Thu lawmawm deuh chu ka mittui tla hial a. Kan YWC hotuten HIV positive sarha in a tanpui tur an tam si, an ri thei si, an mitin a hmu ve vek si. Chu chu hmeichhia positive bik tiraw? Aw, hei an fate chawmna tur pawh nei lo ri thei, an mahni taksa chak tawh si lo, awmhmun a tianga ar te an lo vulh theihna tur atang khan kan tih ber a ni ta, kan hmalakna ber tum kawm tan chuan khami te pui lehna tur. Aw kha kha kan tih leh tum a ni ta ni, thalai positive te eizawnna nei lo tan khan zirtir weaving training ang kha maw. Chuan tunah hianin khang positive ho kha mi 38 vel hi puina tur nei kan nei tawh lo a ni, thumriat pui ngawih ngawih ngai an ni si a, khang ho tan khan charity dinner te an lo buat se tikhanin a puina turin sum te tuak te khan lo nei ta. Ih dik tak chuanin ih Hei, mi puina duhna thinlung tak tak kan nei nih chuanin thil harsa ni lo ka ti ve a. Ih, poultry ah hianin mi pakhata cheng sang ruk bak an seng lo a. Tihian tunah phei chuan thu lawmawm ve deuh chu kan poultry farming ah bik chuanin positive pakhat hian a sawi chu a tirah tihian ka mu a, ka tap a, ka inngaihtuah ngut ngut thin a. Mahse ar ka vul atang chuan ka arte kha nge a nang leh tui ringawt ka ngaihtuah a, ka natna ngaihtuah nan pawh hian hun ka nei tawh lo va. Chu chuanin min ti hrisel phah te hian ka hria a tia. Chu tak chu HIV hian kan taksa ah natna chauh ni lo, rilru la hma nghawng tel avang hian kan rilru la pengtu te hi kan lo mamawh ve a maw. Chu chu em ni i mitui ti tla tep chu? Khami charity dinner ka an lo nei ti mai la, kei a positive ka an pui ten chauh ni lo in a kai ve ang hrim a, positive te hmangaihna rilru nei a tikhan mahni tha leh zung seng a tiang a positive midang tanpui nana an lo ti kha maw. Ka tan chuan a lut tawp. Ropui lutuk khami charity dinner khan hei kei pawh ka tel a, kan mittui tla ni in hnathawh tawh te kha slide show khan maw projector in kan en a, hei mi tam tak thinlung a hneh. Mahnia kan positive pakhat chumi khami documentary clip kan siam dawn a kan tlawh pakhat phei chu amah cancer a nia chuanin HIV natna a kawl bawk a, a familai hi a la a fel lutuk lo a, pakhat ni se Ih enge tlemin rual ban lohna nei a lo nia, naupang ber ni se positive a ni ta. Khatiang dinhmun an ding a, nu tan han hnathawh rim vak thei ni tawh si lo tikhian in luah man thla thum chuang te an bat a. Ka khan nia HIV hian economic hi nghawng tel thin a, ka ti thin a, kan ram hi kan harh loh chuan HIV positive thalai hi kan tam chuan, thalai tunah HIV kai kan tam phawt chuan kan new generation ah hian eng dinhmun ah kan ding ang, Africa ram ang lek bak pawh kan ni lo ang. Chuvang chuan hei hi chu sorkar leh khawtlang pawh hian nasa zual a he natna hi chu an ngaihven a ngai. Ni e, dik khawp mai kan harh chhuah a ngai a ni. Kan economic dinhmun ti hniam theitu hi he natna hi ni tlat a maw? Ni e, kan vaiin kan in tel tlan vek a ngai a ni, he natna sual a hneh thei tur hian kan tan tlan a ngai a ni. Le inkawmna hun that tak min pe lawm thu kan hrilh che a, Lalpan ti hriselin ti chak zel che sela mi tam tak tan malsawmna lo ni zel a, a bik takin i HIV positive pui te, natna tuar te tana beiseina thlentu, damna thlentu, malsawmna thlentu lo ni zel ang che, Lalpan malsawm che rawh se. Le tunah khan Lalchhuanzuali kawmna kan nei ta a, A nun khan min fuih thar nasa em em a ni. A nun atang khan eng mi pawh ni ila, eng natna tawk pawh, tuar pawh ni ila, Pathian hian min tidam thei a, beiseina min pe thei a, tin min chawi sang thei a. A duh duh a ni chuan a chawi sang a, a duh duh pawt thla mai a ni. Hausakna te, ropuina te, chawimawina te, thil tih theihna te zawng zawng hi Pathian ta a ni a. Chuvang chuan Pathian hman theih tura kan inpe a kan awm a nih phawt chuan Pathian hian tumah hi thlei bik a nei lo va ni tih a ni nun atang pawh khan a chiang em em a ni. Ka thinlungah Pathian thu he Chhuanzuali kan kawm dawn atang hian a rawn awm nasa mai a, chu chu han chhiar ve lawk ka duh a. Korinthon khat bung khatna chang 26 atang hian a ni a, Korinthon khat bung khat chang 26 atangin, Unau te u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u, tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Nimahsela Pathianin khawvel thil a te chu a thlang zawk a, Mi fingte chu a tih mualpho theihna turin, tin Pathianin khawvel thil chak lote chu a thlang a, thil chakte chu a tih mualpho theihna turin, tin khawvel thil chhia leh thil hmuhsit awmte, thil awm lote nen lam Pathianin a thlang a, thil awmte chu engmah lova a siam theihna turin, chutichuan Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lovang. Nangni erawh chu ama zarah Krista Isuaah chuan in awm a ni. Ani chu Pathian hnen ata kan tan finnaah siam a ni, felnaah te, thianghlimnaah te, tlannaah te nen. Chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se tih a ni a. A hming nen pawh khan a inhmeh hle a ni, Lalchhuanzuali a ni a, Pathian a chhuang bawk a, Pathian pawhin a chhuang let hle ang tih kha a rinawm a. Pathian hian tuna Bible chang kan chhiar ang khan ih a ropuina tarlan nan hian a mi tling lo te, mi fel lo te, mi chak lo te min thlang thin a ni tih kha a chiang ngawih ngawih a ni. Tichuan he program lo en tu te a bik takin nu ho te YWCA member nia YWCA hmanga Pathian rawngbawlna a lo tel ve duhin awm a nih chuan a nu ho kher lo pawh kum 18 chin chung lam zawng chu YWCA ah hian member a nih theih a. YWCA office hi Aizawl Vanapa Hall hnuaiah sawn a awm a, membership form a lak theih a, tin ka hnen atang pawh hian a ngaihven theih a, YWCA member ni duh kum 18 chin chung lam hmeichhia a duh apiang kha lo tel turin kan han sawm bawk cheu a ni. Tin, kum 18 hnuai lam tan a naupang lam Pawl hi tunah hian a rawn siam chhoh mek a ni dawn bawk a, chu chu nakin lawkah a rawn ngaihven theih dawn bawk a ni. Tin, YWCA hmalakna kal tlanga tanpui ngaite tanpui duh tan a in englai pawhin a tanpui theih reng a ni a, office lamah a ngaihven theih a, tin keimahni kal tlang pawhin a ngaihven theih a. Tin, HIV positive hmeichhia te a bik taka an eizawnna kawng a tanpui duh te, eng thil pek thawmhnaw emaw, sum leh pai emaw leh thil dang a tanpui duh te in awm a nih chuan min rawn be pawp ula. YWCA office kan sawi ang khan Vanapa Hall hnuai Aizawlah leh keimahni kaltlang pawhin kan lo pe dawn a ni, kan lo tan in tanpuina kha anmahni kutah kan lo hlan dawn a ni tih te pawh kha kan sawi duh a, kha kha eng kawng pawhin tanpui theih an ni a, heng mi positive hmeichhia harsa tak tak, rethei tak tak, pasal tena an tlansan, an thihsan te, fate enkawl ngai si, heng mite hian i tanpuina, i tawngtai sakna, i thil pek an nghak a ni tih kha kan hrilh duh che a ni e. Kan program in lo en avangin lawmthu kan hrilh cheu a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se.